A na lek lek. A va han nin awm tak. Ai, a va na ve he thil hi chu. Tuk! A va na ve. Ka zo ve hram a. Ni zana ka nail polish in hnaih chu a la kai reng mai a. A kai rei phian a, ka ti phe rem ka tia. Chaw hreh phawt ang, nakinah tlaiah ka ti leh ang. Mahse, tlai lam chu ka walk mai ang, exercise leh tiang lo hian. Vawiin te eng nge ti reng reng a? Ah, ka awm ve mai mai. Nakinah tlaiah i walk leh dawn em? Zing kha exercise i la nasa lutuk a, ka lo hmu reng che a. Thiante u, eng nge i tih a? Ehe, kan inhmu lo la va rei tawh ve na nge law? Aw, ram dangah ka awm daih a, kan tih lai kan inkawm nasat thei zia kha. Lo kawr rawh kan in lamah te kal ila. Nia, lo kawr rawh kal ang. Awle. Huh, an van sual tak. Khanu lo kal velah khan, khanu lo kal velah khan khanu khan min ngaihsak duh lo vang a. Phuba chu i hre dawn thlap alawm. Zing exercise i lak vak vak kha i hrisel phah tur ei lo ngai viau vang e. I thil ei lamah khan ka thlem dawn che nia. Kan zui ru nge. Ehe! Enge? I thiannu kha kan kalsan ringawt a. Engtin nge aw awm ve tak ang? I inkawm lai ka lo pawt chat ringawt a. An chu ngaihsam tak alawm. Engtin mah ti lovang.